Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufingte bungli chang 23, Thil dang bera aiin i thinlung veng tha rawh nunna lo chhuahna a ni si a, tih leh Psalm 50 pakhatna chang sawm, Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. Tun hunah hian thinlung thianghlim tih hmangin Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Hyderabad-ah khuan kulh ropui tak mai Golconda Fort an tih a awm a, chu chu kum sangkhat zanga bawr velah khanin Qutb Shahi lal ho sak a ni a. Tunah chuan kulh chhia leh ram tak ni tawh mah sela he kulh hianin chanchin ropui tak mai sawi tur a nei a. A hun lai khan engineer ten uluk theih patawpin an duang a. Khatih hun lai khan hmelma tute pawhin eng hmanrua hmang pawhin bei mah sela hneh theih loh tura ngaih a ni. Chutiang khawp chuan an duang uluk a ni. Kilometre 11 zeta thui lung banga hung chhuah vek a ni a, tin gate sawm a nei bawk a ni. Amaherawhchu chu thil mak deuh mai chu chu kulh chu tum hnih beih a ni a, a chhungah lutin hmelma ten an luh chhuah a. An hneh a ni. A chhan ni an sawi chu ih kulh vengtute kha pawisa tam tham tak hmangin tham an ni a, tichuan a chhungah lutin an hneh ta a ni. A sak hun lai khan a satuten uluk theih tawpin duang mah se a pawimawh zawk kulh vengtute thinlung kha an lo ngaihtha sum hmanga thlemin an awm an mualpho ta a ni. Thufingte bungli chang 23 na china kan chhiarah khan thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh nunna lo chhuahna a ni si a tih kan hmu a ni. Kan pawn lam lang thei hi eng ang pawhin veng tha mah ila kan thinlung hi kan ven that loh chuan sualin min hneh fo thin a ni. Hei thinlung hi inhmuhsak theih a ni lova chumi ni vang chuan kan pawn lam lan dan atangin kan inteh fo thin a. Thawmhnaw eng brand nge a hak an hausa em? Eng ang chhungkua atanga lo sei lian nge nih? Lehkha a zir sang em? Eng degree nge neih? Tin, a pian a nalh em? A hmeltha em? A nungchang a mawi em? Tih te kan intehna a ni thin. Eng car nge neih? Tih vel te kha kan intehna a ni fo thin a ni. Chutiang tehna mit atanga tling te chu hlawhtling ta viau a, ngaiin kan inngaihsan rawn a ni ber mai hian a lang a ni. Amaherawh chu Pathian chuanin kan pawn lam lan dan aiin kan thinlung hi a lo en zawk a ni. Israel lal ni tura Pathianin Davida hriak a thih dawn pawh khan Samuela khan mihring en danin a lo en a ni mai thei. Jesaia fate zinga mi kha hriak a thih dawn tih kha a hria, amaherawh chu tu ber nge hriak a thih dawn tih kha a inhre lo a ni. Tichuan, Jesaia fate an lo kal a, Eliaba kha a lo en a, Samuela chuan a rilruin, Lalpa hriak thia chu a hma awm hi a ni ngei mai, a lo ti a ni. Amaherawh chu, Lalpa chuan Samuela hnenah, A hmel lam emaw, a san lam emaw en suh, ani hi chu ka duh lo a ni. Lalpa chuan mihring en dan angin a en ve si lo va, Mihring chuan pawn lam lan dan an en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin a ni, tiin a sawi a ni. Heta tanga lang chiang em em mai chu kan pawn lam lang thei aiin chhungril thatna hi a pawimawh zawk tih a lang chiang viau a ni. Mathai bung 15 chang 11 ah chuan Lal Isua'n ka a lut chu mihring tibawlhhlawhtu a ni lo va, ka a chhuak chu ngei chu mihring tibawlhhlawhtu a ni zawk e, tiin a sawi a ni. Kan ka lut ei tur te hian mihring min ti bawlhhlawh lo va, kan thinlung a khat liam kan ka lo chhuak hian mihring te min ti bawlhhlawh fo thin a tihna a ni. Hei mihring thinlung hi a mak em em mai a, a na thei a, a hlim thei a, tin thil a suang tuah thei a, a hre thei a, nat takin a hliam theih bawk a ni. Tin a tui ralin a kehsawm vek thei a. He thinlung hmun khat atang hian Hmangaihna leh huatna te a lo awm a, tin duhsakna leh itsikna te a lo awm a, induhna te, iniaina te, hlauhna te, thlamuanna te, lungngaihna, hlimna khang kan tih zawng zawng kha ih thinlung hmun khat atang hian a lo chhuak thin a ni. Thinlung hi mihring ti mihring tu ber a ni tih pawhin sawi ila kan sawi sual awm lo ve. Kan chhungril nun atanga kan pawn lam lan dan thlenga min thunun tlat tu ni vangin ih kan thinlung hian mihring nunah hmun lai lum ber a chang tih ila kan sawi sual awm lo ve. Jeremia bung 70 changkuah chuan thinlung hi bum hmang ber che lai let der a ni. Tui nge hrethiam thei ang tih kan hmu. Hei hian mihring thinlung nihna dik tak hi a tarlang chiang hle awm e. Mahni nih lohna anga lang thei, ngaihtuahna ang ni miah lova che chhuak thei kan nih avangin mihring thinlung hi bum hmang thatna reng reng nei lo che lai let der a ni tiin Zawlnei Jeremia hian a lo sawi a ni. Chu thinlung thianghlim lo chu kan rawngbawlnaah te, kan nitin nunphungah te a lo lang chhuak ta thin a. Thinlung thianghlim kan neih a tulna te hi point tawi te te in kan tarlang dawn a ni. Pakhatnaah chuan kan rawngbawlna ah leh rawng kan bawlpui te laka kan rilru put hmangah hian thinlung thianghlim lo zia a lo lang fo thin a ni. Rawngbawlpui te mawi lohna hre thei tak mai. An thatna duhpuia hmai chhan a hrilh ni si lova tukhum lam atanga rel ching rawngbawltu kan awm fo thin. Hei hi kan rilru khakna a lo lan chhuahna a ni fo a ni. Tin, a dawt lehah chuan hei KTP ah chuan mi hla te kan vei a, mi hla te hnuh hnaih kawngah theihtawpin ke kan pen thin. An tan te kan tawngtai a, inkhawm tur ten kan sawm thin a. Hei a tha em em a, kan tawngtai kan tawngtai pui zel ang kan tih mak mawh a ni. Amaherawh chu kan tawngtai pui te ngei mai a kawng sirah bal tawp hneng hnuanga lo thu ruih hlo ngai kan tih te han hmuh chang hian kan be chak viau lo ni te hian a hriat thin a ni. A lo innel sa nih bawk loh phei chuanin thil harsa tak te pawh a ni awm e. Amaherawh chu kan rilru put hmang te hi a lo dik lo thei a, chumi ni vang chuan kan rilru put hmang zawk a hi kan thlak te hi a tul mai thei a ni. Kan mihring pui te tho an ni a, ruihhlo ngai treat a kan treat tlat chuanin ih eng a ni an mahni hnuk hnai tur hianin ih theihna kan nei lo mai thei. Ih kan mihring pui te treat a kan treat a. Anmahni hmangaihna leh duhsakna tak tak rilru pu chunga ih heng ho te hi kan vei a, hma kan la nih chuanin tuna kan rawngbawlna hianin hma kan sawn leh zualin a rinawm a ni. Tin, member active te kan awm a, member active te pawh hruaitu te chunga kan rilru put danah hianin inenfiahna tur kan nei ve tho niin a lang. Thenkhat chu hruaitu te ngaisang lem lo, an thu leh hla, Hnialna tur ringawt zawng member active zingah hian a lo awm ve thei a. I kan hruaitute chu eng ang mi pawh ni rawh se. I zirna lamah pawh an lo chhuan awm loh zawk a ni thei a tin dinhmun thu ah pawh keini ai khawsak pan zawk dinhmun chhe zawk pawh an lo ni mai thei a. Amaherawh chu hruaitu an nihna lai hi i kan hriat sak a kan zah sak a pawimawh hle mai hei KTP hruaitute leh Kohhran upa te kan tih ho hi an rawngbawlna hi hriak thih rawngbawlna a ni. Chulaiah chu member te hian kan hriat sak fo te pawh a tul hle awm e. Tin a dang lehah chuan kan rilru khakna lo lan lehna pakhat chu social media kan hman danah hian a lang fo niin a lang a ni. Hei social media Kohhran te KTP sawichhiatna ang chi hmuh tur tam tak a awm thin a. Mahni inchhunghlum atangin Kohhran te KTP te kan sawisel bawng bawng thin a. Programme eng emaw a lo awmin social media kal tlangin nasa takin kan bei thin. Amaherawhchu heng te pawhin ngun taka kan ngaihtuah chuan kan sawichhuahna rilru zawk hi a lo thianghlim lo thin a ni duh fo mai. Tin ram hruaitute social media kal tlanga kan beih dan chungchangah te pawh hian in enfiahna tur tam tak kan nei niin kan hria a. Ram hruaitute pawh kan demin kan diriam bawih bawih thin. An insiam that duhna rilru pu chunga sawisel aiin deuh sawhna rilru hi a ang deuh lek lek thin niin a hriat a. Heng zawng zawng ah hian thinlung thianghlim lo zia a lo lang chhuak thin niin a lang. Diriam ringawt lovin an insiam that duhna rilru pu chunga fuia kan nawr thiam a tha hle mai. Tin, an tana tawngtaina hlan fo tu kan nih zawk te hi a pawimawh khawp mai. Chutiang zawng chuanin ngaihtuahna i lo seng zui ang u. Tin, a dawt leh chuan hei India ram chhungah kan awm a, khawi hmunah pawh hnam dang te nen kan inchen pawlh nawk nawk a, heng lai hmunah te pawh Heng hnam dang te nena kan chen ho na te pawh hian Kan chenpui hnam dang te lakah hian rilru thianghlim kan put fo hi a ngai khawp mai. Entir nan in luah man chungchangah te pawh hnam dang an nih chuanin tih to tum tlat ang chi te kan lo awm thin. Tin, chawhmeh thleng te pawhin hralh to chak tlat thinlung kha kan lo pu thei. Heng ang te te ah hianin ih hnam dang te nena kan inchen pawlhna ah hianin kan chen ho na ah hianin rilru thianghlim An lakah hian thinlung thianghlim kan put hi a ngai tak zet a ni. Tin, sumdawng te pawh tam tak kan awm a, kan sumdawnna kawngah te pawh mahni hlep tur aia u chuak ih eng a ni hlep tum tlat ka tih ang rilru kha a thianghlim lo thin a ni. A awm tawk hi a awm ve a, khang te te ah khanin inenfiahna tur kan nei awm e. Tin, kan nitin hna leh eizawnna ah te pawh Zel thel tak a awm theih. Hei an sawi thin a sorkar office ah te pawh sorkar hnathawk te ih office a hun a thleng ngai lo tlai taka kal haw hma tum reng ang chi a awm theih. Sorkar sum kha ei ru lo mai ila sorkar hun kan ei ru a ni. Khatiang te te ah khan in enfiahna tur kan nei awm e. Tin nitin a inhlawh fa te zingah pawh sawi tur a tam awm e. A chhawrtu ten an vil laia thawk tur tur mai amaherawh chu vilh lova Chawlh tum reng mai khatiang rilru te kha a hrisel lo em em a ni. Chutiang chuan kan inthenawm khawvenna kawngah pawh thenawm te tai ran mai ringtu hi a lo awm theih viau a ni. Chutiang chuan kawng hrang hrangah kan thinlung hi a lo thianghlim lo fo thin a ni. Nachina tira Bible chang kan chhiar Psalm 51 pakhatnaah khan kan hmu a. Psalm 51 pakhatna hi Davida ngaihdam dilna hla a ni. Hei Lal Davida chanchin hi sawi tur a tam hle mai a, Pathianin ka rilru ang pu mi a tih khawpa rilru ngil a ni a. Hetia han ngaih mai chuan chutiang ang rilru pu mi chuan thil kha a tisual ve thei dawn em ni tih ngaihtuahna a awm mai thei. Amaherawh chu Davida kha mihring ve tho a ni a, mihring famkim lo a nihna kha vawi tam tak a lo lang thin a. Vawi tam tak Pathian hmah thil a lo tisual fo tawh thin a ni tih kan hmu. Hitmi Uria nupui Bethsebi a ui reh a, tichuan nau a lo pai a, chu thil sual chu thup bo tumin Davida hian indona atangin Uria chu chah hawngin Finkherek tinreng chuan a pasal Uria hi bum a tum a, kha a thil tih sual, a sual zep ruk lakah khan inthup a tum a ni. Nimahsela a tum angin thil a lo thleng lo va, chutah chuan thil sual lian leh pawi lian tham tak a khawih zui ta a ni. Uria chu indona chuan ral hmatawngah tantir turin thu a pe a, ral hma a thi. Chumi hnuah chuan a nupui Bethsebi chu nupuiah a nei zui ta a ni. Nimahsela zawl nei Nathana hnenah Pathian thu a lo thleng a, a thil tihsual te Lal Davida chu hriat tirin a awm a. Heta a thil tihsual te zawl nei Nathana hmanga hriat tira awm hian Lal Davida nun hi a van tlawm tak em? Tichuan Psalm 51 pakhatna hi a lo phuah chhuak ta a ni. A changbul lampang kan chhiar chuan. Ngaiteh khaw lohna dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a, a ti nih kha. Mihring hian a ti sual fo thin a, Pathian duh loh zawng thil sual kan ti fo thin a ni. Nimahsela Davida nun atanga zir tur awm chu a thil tih sual avangin Pathian hma a tlawmna leh sima Pathian hnena a tluk luh lehna lai hi a ni a. Psalm 50 pakhatna thu hi tawi tein kan um zui dawn a ni. Pakhatnaah chuan Davida hian a thil tih sual hi a pawm a, Pathian hmaah a sual a puang a, ngaihdam a dil. Helai hi ropui khawp mai. Chang thumnaah chuan Psalm 50 pakhatna chang thumnaah chuan Ka bawhchhiatna te hi ka hre ta si a, ka sual hi ka hma awm fo thin a ni tiin a sawi a ni. Zawlnei Nathana hmanga Pathian duh loh zawng tak thil sual a ti. Tih hriat tira a awm khan Davida khan a nihna kha a inpawm a, insawifiah kha a tum lem lo a ni. Pathian hmah thil sual a ti tih kha inpawmin Pathian hnenah a tlu lut a ni. Keini ni taila kan sual zep ruk te hi mi tu ten emaw I lo hriat hmaichhanah min hrilh ni ta se engtin nge kan lo dawn sawn ang? Rilrua inpawm ru tho siin mahni inthup tumin insawifiah kan tum viau mai thei ni thenkhat chu. Tin, a nih loh pawhin mahni inpawm a sim, eng a ni sim tum a hnekin kan thil tihsual min hrilh a kha i mualphopui aiin eng a ni va beih let duhna rilru kha kan pu mai thei. Amaherawhchu Davida nun kan en chuanin a ni lo va, a thil tihsual kha a inpawm thlap a. Pathian hma tlu lut a ni. Chulai chu kan zir tur point pawimawh tak niin a lang a ni. A pahnihna chuan Pathian hnenah ngaihdam a dil a ni. Aw Pathian, i ngil neih em avangin mi khawngaih la. I lainatna a nasat em avangin ka bawhchhiatna te hi thai bo vang che. Ka khawlohna te hi mi silfai sak var la, ka sual hi mi tlen fai sak ang che. I hnena ta hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi lak sak suh ang che. Tin, Pathian hnenah ngen ngawl takin Davida hian a dil a ni. A sualte thai bo sak turin Pathian hnenah a dil a ni. Tin, a pathumnaah chuan sim duhna thinlung a nei. Psalm 50 pakhatna chang lina kan chhiar chuan, I chungah i chung chauhah thil ka ti sual a, i mithmuhah thil sual chu ka lo ti ta a, tih kan hmu leh a ni. Davida hian a thil sual tih zawng zawngah Pathian mit hmuh a tisual a ni tih hi a inhmu chiang hle a. Chumi vang chuan sim duhna tak tak thinlung a pu tih a lo lang a ni. Changrukna husawpin mi ti fai la tichuan ka fai ang, misil fai var la tichuan vur angin ka var ang a ti a ni. Lal Davida hian Pathian khawngaihna leh lainatna hi a hmu chiang hle niin a lang a ni. Tin, a palina a point tawh berah chuan thinlung thianghlim nei a dil. Nachina tir lama kan chhiarah khan kan thupui vawinia tun huna kan sawi kan innghahna chang sawm pakhatnaah chuan Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che, tiin Lal Davida hian mihring thinlung bawlhhlawh leh Famkim loh zia hi a hmu chiang em em a. Tichuan chu thinlung bawlhhlawh tak mai chu Pathianin a ti thianghlim thei ni tih hriain a pe theitu Pathian hnenah ngen ngawl takin thinlung thianghlim neih hi a dil a ni. Kristian hlabu number 132 na Khawvel sum tinreng leh lunghlu he hla hi ka hla duh ber te zinga mi nia Kristian hlabu ah chuan Naupang hla huangah hian kan han dah deuh thin a, amaherawh chu Wales ramah chuanin an hlapui a ni thung a ni. Wales Rugby Union phei chuan an ramin an ram team in game pawimawh an hmachhawn dawn apiangin he hla hi sak tur an ti a, tichuan infiam mi sek pui pui ten he hla hi an sa tawn tawn thin a ni. He hla phuahtu hian rilru leh Thinlung thianghlim neih hi a duh a, ngaihlu a. Chu rilru mawina leh thianghlimna chu khawvel sum tinreng leh mawina hian buk zovin a hre lo a ni. Engkim dang zawng aia a thlak hlelh ber chu rilru thianghlim neih a ni. Keini pawh kan thinlung kan ngaihtuahna te a thianghlim lo thin. Suangtuahna tha lo tinreng kan thinlungah a lo awm thin a, chu kan suangtuahna ang chuanin kan che chhuak a, thil tha lo, thil sual, Pathian duh loh zawng kan lo ti fo thin a ni. Amaherawh chu kan sawi tak ang khan Davida nun atanga kan sawi tak ang khan Davida anga Pathian hnenah kan tluk luh a, chu rilru mawi leh thianghlimna chu Pathian hnenah kan dil tlat chuan Pathian hian min pe chak em em ang tih hi a rinawm a ni. Keimahniin kan control zawh loh he kan thinlung hi Pathian hnenah hlan ila, a thlarau thianghlimin min luah khah sak anga tichuan rilru mawi leh thianghlim chu kan lo nei thei dawn tihna a ni. Chuta tang chuanin midangte nen kan nun hona, kan rawngbâwl hona, kan thil tih hona apiangah chu nun chu a lo par chhuak dawn a lo ni. Lalpana thu kan sawi te, kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se.